Buaina, tlai kha chu ril rulam doctor hian ward a fangkwala. Admin thar pakhat hne na chuan kapu chu I ron lu thar ani mo. Engei har sat na ni vea ti ina zota. Chupa chuan heti hian lau changa. Ni ka har sat na hi ka nupui na yatanga in chan vek ani a. Lau nei lau tup tur kha ka niya sin le. Eng lau niya, man kum khan mei thai pakhat nupui tan ka niya. Kan in ne hian ka nupui chuan a fanu nula hi aron chom. Ti chuan fashion ka lau nei ta reng mai. Tuk khat chu kapa hi min tlo turin aron zina. Kar khat vel a cham nu chuan ka fashion nen anoin ngai zong chu lau ni in. Nupui tan a nei tamaya. Ka fashion kha ka nushon aron ni ta der mai. Ma se chu ai rap thak chu kapa ngei kha ka mak pa lau ni. Kaya fa pa hi apu zon chu ka lau ni si. Bui klang me. Kum khat vel ka ni nei nu a ka nupui chuan fa padu om tak min shin saka. Ka fa pa mel ka mua ka hlim zia chu. Ka fa pa mel ka mua ka hlim zia chu mo. Doktor, isi thiam pa kher lawang. Ma se ka han ngai tua chianga. Ka fa pa ka rila ra ngei mei chu. Ka pa u nau pa lau ni vereng mei si. Anu pui u nau pa ka animiao si a. Bunga ye. Chu tia ni chuan ka fa pa ngei mei chu. Ka pate a lau ni ringin. Ka buai zau ta. Chu tia ni le si chuan tuna ka nupui pom lai ngei mei po chu. Ka pi a lau ni vele ti ka shi chuak le a. Buai le me. Ka nu shan nu ka animiao mei si. Han ngai tu ave ma te doktor. Kei hian ka pi ka nupuya ka nei ta niya. Chu wang chuan kei ma ngei mei po hi. Kei ma pu ka ni ti na ni chu. Harasalu tu. Ka fa pala ka pate a alo ni a. Ka fa shon la ka nu shon aron ni a. Ka pala ka mak pa alo ni in. Diksa. Kei la apu zon ka lau ni le zel buksi a. Buai kwal vel vik mai ni. Heng thil ka ngai tuan na satlu tuk vangan ya helai muna ka lau om. Tun thleng yang ka shi thiam thei lau ni. Atia. Awan buai te lul em. Buai le me buai thak ni kei pun ka man thiam tia la. Ngai tua chit chit ngai ma se anu izat thak top. Family mo. Abon ve ni hen bon ve. Oi, looks. Min la like lau ni a. Chuan, share po, subscribe po ka, comment po thei niya. Oh, please in. Kan in chungte ina khan ruk ru an lu ta. Pakhatin pon lama a thian pa thil lau lak ho alo thla ka piang dong turin alo ngak ve boka. A chung lama om khan han lak mai tur she hek lau. In nei tu te gas bur man lai a phoi loka. Chong ni na tanga han thak mai chu. Thoma na tarin te reng nen. Eng thom ma a chua tlet lau. Phur to ka vatlan thlang halin. A thian pa in gas bur lau ches a han mu meu chu. Gas nge thian pa put tur zo ka she lau na samay. Tuti lai chuan in nei tu pa hian an che da zong zong lau mu rengin. Gas in lak ha, in lak ang khan da ler nga ru. Hit lau ve. Tum khat chu ko omna district atangin district danga min transfer a. Ka holam kha ko omna thar tur district peltlang kha nga ya. Chu ta chuan kan thian pa M6 lama thok hi a oma. Aizol panding lau chuan katlo koi masata khera. Khai, kan district lamay omdon chuan hei hi pai ring ro ti pain kondom hi mi petreu maya. Keila chuan ka akve tamai boka. Aizol ka thenga in ka hanlut chu ka ufa te ho anlo omnak naka. Apute enge min lo hon an hantia. Sweet le eng emo mom som ka ave khamo ti in en chang lem lovin kondom chu kan sem ani kha. Apute hei eng tia ei tur nge anon ti sab mai chu kapalo nui vur mai sin. Han en ve bok tur che lo timma amma ni in chen chiang mai kan thian ho hi kan fiam thuya sang hlom khopa voi khat po ka bial nu nen chance kan nei ve a ka thian ten min lo en thareng chu ni in lungchim taka in pomin ke ei zo vek don chi ti om taka du tho a fo ka tum lai tak main ka thian ten lo lang thut mai kan phuna sa dun khop le ngala tu nge phuna sa jok ti ang shimin kan phudor maya ka thian de chu an lo thleng thwaya in thurwal ang shimin min zon thuta a thang hnim pik lama min zon lut ta dai maya ka bial nu la chan dam takin o ti melin min lo mila hnim pik kan khen thak chuan thom ka nei ngei nan
boi te tan chaw ka zwa ka ro hlu chu en sak min tum tamai keila tran salawin ka lo tang ve bok nen ana du tok te u cha nui de urawin ka lo ti ve boka kan thom la ana phian le nga la a rei de nu chuan min kha ve mai boka bi ema chu nui tut tu chungin a ke kor a khup thlengin a phela ka boi omna lama chho pa in a in siam thatamul mal maya zowat ru man mo ve de ula tin aron aw lung lunga keila chhawan phal der box si lo a chho piang in an ke kor an siam thazel mai si ka boi tan po ngai that lo tham zet chu ani tong chu a to bera ma kim nen kan chhawral ta lom ka boi mel mu chia mai chu uire phok ang mai alo hoi tang shu mai box si bi amala ngei om thiam i zei hle mai lo riak la te chu min la ti ta de le ta ha la ka boi chuan ring mang khengin anu ti atra le tlan arwal ta mai ka u ma ka in soingyal pon zia nei heklo kan harin chen chiang em mai khopa ri ko na po kan in bun lo chau chu ani ching nuan ching ta ani hi chu anam ve lo a ui aba hanza thlak tak tu hnuwa ka ngai to chian hian class 12 kan ni ve lai chuan mi zal zuk rup kha chak vak lo pon anwam ve shim shim ke hi swal em lo ma ila ka discipline hi alus ve shim shima school hi ke tlai ringa kal lo mai ka shat em bang school panga akalut ve to a pakhata cha min la not chak lawa in chuan na chi lem lo hle class 12 kan zin lai po hian kamak a chikum tluan zaka no chwa mai thei ring lai ka ni ti shering chungin meijal hi lunch break a kan zur ve nge ya kan pion in min lo musi zirtir tu te lo shil chu ni in an ran chwa ka kan lo zu zo man chia chia asir ber tang chang kan kut an ran hnim phei dia ka huna thleng trep ta mo ti chuan ka hlau thong lu tuk min hnu chhuak to nge i don ani hi ka tia ka thina phudup tup chuti lai tak chuan idea thatak ka nei ta ka hun aron thlen chuan kan miss chu an ner nuka a wak tuara zirtir tu dangte chuan tinge an ron tia kan miss chu wak vak wanga mitui parol kuangin ani kha min tia a wak le ngal kan sar pakhat chuan enge mule ti in a hnar par lutuk min hi vak se min hi blu te theng ti vel tur chu ka kut chu ron hnim ve ta lom a hmel nun ron na le a mit meng turul tuka chuan thil danglam chu om ti chu hai rual ani lo ka thian dang te chuan mak ti in an lo ang phuawa chuta kan principal chuan enge a soivat teu meizel ri manam ve em atia kan sar chuan ai ani hi chu anam ve lo a ui atia kan headmaster chuan enge ikut a ui na chan atia ke chuan ol samte in kamong ka kom ka ti te chuan an thin rim em wang cha min hnu chuak ta thawa ui trup sipaya ka indlar ve thuma ke hi sport lam ngai na lo tak ma se sul nu sei tur nei ve tho si ka ni a local tournament tak nyal po khel man lova football to san ka ni a game dang phei chu ka khel ngai lo shim ma se rui the thil ero ka ti ngai lo thung ama ero chu ka in soi ngai lo awang in ka fit viau lo advertisement ron chuak sipai lak tur ti in chantin ti an tum vek awang chuan tlai kho nu a ka in ziak fel ve thei sham thupuya lut to ang chuan akum chu soilo mai la man kum luk kha ani ala rei lo chuan ke interview na tur district chu kan thling ve ta ruaya kan thlen atanga ni ni na chu kan interview hun chu ani a hun alo ni ta ko sang tlangwa le pawalai deute tam tak kan ni molfal tak la an tam le khazir sang lo rwal kan ni de uber nui tur atam hle bok in tlan siak 100 meter tlan turin kan in bot sei sang maya enge mazat khatlan turin min thlang chuaka kan tam angreng fu ani avoi khatna tur po kha kan in tlar thap mai sipai duty in referee a ham ri cha mong ko thanen kan be phei ve mai le vung hler tak kani fil chan be kan tlan ti chuan ka ma mi atluta kapal phei ve le chiang em in ka thal phei tap mai chuta ka thleng man lawang ti lawin ka thole ngal ka tlan phei kun ve char pon lama tangin min lo aw nui hum mai kalom ro angreng khop ka thleng man do na mo ka tia chu ti mek line referee aron ri katla ka tiril ru a ka hoi chuak chu
ka tluk nuwa ka tlan le khan a le zongin ka lo tlan ringa lo nia ka zaklo tuk chu lu hain ka tlu dervel anu a tlan that ka dil ya an nui ka ti zat em awange ni an phal le hlau tluk le ka lo awangin asir bel ka thlang ve vela kan tlan le thei pator pin ka tlan pheile time out in shui an lo pot mar thina chu shui chu ka kar che tin lo pot mar le si chimta ro ta ti la ngei an fule che mai chu awana te lul em kapachi amang tura ka ngai man hial vani thak takin min titling ve hlau tlana chuan ani khatna chu ani ni na atu ka chuan ti turala tam eng emo kan ti chho zela katling ve hlau zela ka hopur em mai long jam kan hmabak ta hole de ke du rum ma se ka ti angai miau siale azwang to reng kha an tlan lai atangin an lo outdoor dur zel mai box sia hupur taka ka thlir lai chuan ka serial number an lam rik lai chuan ka phusok nge thi le thi ti in ka in lakak ve ta asir atang ka chan ten tuna kor tha tlangwal chhuan vor ampuya lo zuangang an tia min thlir thup maya an outdoor dur bok chu vele ka keding lam ka phiat na sa ka pen chuak ta ka tlan pheinal nala lain then man ka zuang ve vaka mokatia lei phut then man ka tla dir ut tamayale chutta min au ilna sa si ka zaklo tuk chu ka ke ka tinna der ta vela min zon chwa lai po ka shilo ka zakani mai ka tai pe to lo ya zan thla me do le leng tura somna phone call class 10 kan zir lai ania kan zir tir tu mistake te u naw nu fanunen kan in ngai zong velom le mistake te ina chuan le khazirin alo om ve a varim turin kan leno pang ve bok nen kangam chia bok si lo ani pon angam lo le zwalang kan miss alani zui bok nen ni din class a kanin mureng bok si athiam theilo pol kalani zui achi lo na sa ha ha ni khat chu tlaidar khat pi em ve la hian min lo khol ta a kanu teite tun me akhan in nei na kal turen chhuaka zandar sari dar rat bor vela kan lo ho ang antia lo leng la tak tak mi min bum lawang tero bum lowe lo chovat la anron ho ma in I hole dei donya atia ka mai ka vati hu wata ka korban morin ka mai shupa chuan ka chhuak ngala minit somvel ka kal chuan an in chu ka thleng ve theita ka phur box si man mo box si nen an kong ka bul ka vathlen chuan fiam thu ka tho ve ekatia an kong ka vakik pa chuan zirtir tu mistake te inani em o kan mistake te nge khan o ni e lo lu ro tu nge o keima kanya inpa omlo hlanin ron rim chekatuma I chelo si ka bialnu anga kalangai tlat khayo tu chunge mo ini le aron tho chuak ta kongkhar hong tur chuan akepen ri thinrim mel deu ron kal chet ri chu ka hre chiang khop mai keila mi thinrim in kongka milo hon tum ti lam reng kalangai twa lo ka bialnu kepen ri moi taka kalangai tlat chumi hun chung toy te a ka du thu sam chu hei hi ani ka duat te chuan kongka milo honanga chu vele ka zukwa vong ti in muita po ka tum ran mai ke pen moi taka ka ngai nge khan kongka chu aron hong nge ya en fia manglova zukwa ka tum mai chu ka zale lo em kan mistake te nge kha lo ni in mak ka tibok ka zak bok si ha ha in she thiam mai ang chu tu na ka zia mek lai po yan kala zak enge asoi enge min shil min haw nge min nui ti po tun thleng yan eng ma kala she theilo atong bor chu ka sha ka zak mani in ka thleng chia message ka type ngala meli eng wange min bum kan in then ngalang min ti zak bok ka thin rim khop mai I chunga ti in message ka bathon ngala reilo te a ti hian message a chan na ka dong duat ka ti palutuk min ngai dam ro ka thiam lo ni kanu te kha alu anat wangin ron hole daya bathroom a kom lai taka lo ni bok nen aron ho ti reng ka shilawa kongkai lo ki ka izuk kowa alo chan che khan a om ti ka sheve chawni keipo ka zaklut tuk min ngai dam sham ro ti khian a chan na chu ka donga thil om za chu ka she thiam ta a chumi atang chan school danga ka inson pha boka kan mistake te kholai apo ni se ka mo pian ka tlan che char boka ha ha voi kha chu rol thar kan ni lain ko thenama football khelin kan zina kan than ho panga lai mai zakzum rol deuh mai chu in pakhata kan thlenga
kan thlen lai chuan thlen in te chuan nga khoi tui hnai tak mai hi min hme puya kan la zak zum bok nen sangha chu kan swak ngam thameu lo chuti lai tak chuan karen ron thim te hlo maya chumi rem chang chu kan chu tlang ta ni nge yang karen om le meu chuan sangha swa sa chu phai duka kan chan ho thlenga chan lo om farmaya kan thlen in pa chu a hoi vol vola fiam thuti tak deu nui du mia lo hian a thim re yang ti avalo om beri a chi mai chu nara lian vi ko ka du a thim re yang ti avalo om in thlen na pa hi chim om le me ya ti moi lo reu me thi chan ka jak theilo kan vai mim pangang in eina sata wangin chumi chu agri lama train aka na tur dam doi min pe a kan leipui hi tlang chipa umani awangin chung ka dam doi siam sa letter som panga zet chu chhozong in ka aka hei hi ni ni liam ta mai kha ani ka gan chu alek dewa ka kor hnung chu hu hnuanga zoi muanga ka kal hnu chuan kan thlam chu ka thleng ta hlol maya thama chuan ka kor hu chu ka phawa ka muzal ta ria voti sang sang khopa ka chol hnu chuan vaimim kap tur chuan ka insiam ta a ma se karil ru a ku vaya mezal hanzuk le ri phot chu ka du le ta zo ka wang in ka ei le ri a ma se ngai te heti hi ani a ku wa chu na se em in ka roita a ka than chu ka mai atang hian a surin ni ber ka ek chu aron chhuak nga la mun hla po ka pan theilo tham si ra chuan theile theilovin ka kala in thiar pa chuan luak tumin ka beya ka chila riala ka leiron to ta a kama ang ta hle mai ka pum aron nuam lo de ubuka awan shi om tak thama chuan theile theilo chuan ka lut le a ma se ka intihar theida tlat lo ka chawa ka thimai donin ka insha ka leite chu a kham em a tham chhuat bi in ka buka ka chil chu tham chhuat onga chuan a wai du a ka lu po ka ti cha thei do lo ka mit kan len kwal ruaya ka mita hian thil vai ruaya oma ka kho mo fia ta lo ka thingei donin ka in shetlat maya kan nu chu message ka thona ma se network om lo ka van mang ang tak em ka lo thi ani chuan ka thi chan chu tu ma in an shedon si lo chu wangin tham banga chuan ka thi chan zia ka du hle maya ma se ka thi chan ziak turin chakna ka nei talo ka vai mim ka na tur dam doi gana ka a khan ka kor alo ti hu veka chu ka kor ka hli khan ka kuta dam doi alo kai anga chu ka ku wasiama khan alo kai ni ka ring bera ol samzonga soi chuan ku waruya thi te uber ka ni ka ring chu tia ka om lai chuan ka lo mu hi lan yang chundar som pahnia ka hara arap thak zok ngai to chuan ni kho shelovin ka om kan ti theyang vanram ka fangman te lawe ro ka ui khu puak lom wang lai khati lai kha mi che chianui zat war lai khu puak phei chu kan lom wang lai tak mai hi ani a senior department in khom pui mang tur in khop khata hian kan kala lo mole ritlang dam le lam to kan ya wangin shok a fai lei theilawa kan department a khan a upalam deu le za tur lama tur chelpul tak kan ya wangin mi patlar ma ber sir bera chuan min thutira atira chuan nuam po ka ti ve phian kan thurei tel tela ka shokaron phui le tanta zoite te in kan tia atira chuan a kyang ve maya ma se ngai te secretary thu pwan lai vela tang phei chuan aron tot up to maya ka shok atanga ka om thleng yan a khat mup to ni ber hian ka sha thok zong te hian chi ti ati to maya ka thlan te hian min bwal zui to a engdang ma ka ril ruam thei to lo chu ta le secretary thu pawng zo a kal let le lai biak in chung a re thuap lai chuan ka shoka khak in hnot tot lutuk to chu ka shoka khak in hnot tot lutuk to chu inrin man ngai na om mia lovin a han in hlap rit mai chu biak in chan ve hi an thum huk maya biak in chan ve hi an thum huk maya ala re mai si lo a re lo turin ka tia kan da kang he ho a khak thwa thip noi ber khor thot turin ho kan ti mai
biak in chu khok rong rong khop khan atlir hian atlir pop pop mai biak in chung hi nui hlir hian a khata ma se karil ru ero anuam te huai nia atialum kapu koi ten ui pakare nang mai niang class 10 kan exam line ke poka thichip to khu puak in sum mi alo tur hi lo nia mum kan in sum chanin mi ke poka min no hlum don in ka sha class 10 suta republic high school or republic high school nge so zirtiri college bula kan exam line son ka thichip to in sum mi alo tur hi alo ni zo ka ana sat ma lo khu kha lo tha ma se atlar ma thuthi chuanin han khu za thlak ve bok si ke po kham ka chuak che pon ke chu achunga han ka khu lo lawa ma se ka chua ma pha ta ka paper kha ka da wat wa chuan ka chuak che ka chanu in pon a min lo mu chu ui engei omzia I maya sen ve kan I maya sen ve kan ya inga tinge enge omzia min lo ti ka thang thei lo shim ka tong thei lo kha ta khan mo amak lu tu chuanin ro toilet a kal ta min besu ti hei ka banin ka vai top chum bathroom ka fakal chu oi min lo no hlum lo chu ka tianga khanin khovel pian kenina aken telania hei chu in sum hi alo thalo ti ka she chuak ta a arem chana pya he chuan khu bor borila thi ai kha chuan a thazok chuanin khu pak te pawh hi in nui lo ila shitlang kai thei vek kan ya in nui bi kha lo ila mo ma se nui hi chu aza du re ya ke pawh kan nui na se te lu tu khu pak ka sha chuan class 10 kan exam lai ka khu pak chu tu na ka soi zo che chu ka thi pui lo chau chu wangin tu na mi poi ka feel pui thei lo tu ka khu pak he sok nok hi a she om zia she tu ka ni a kanui ati zabok a ma se in sum lo tur ti hi ka hmu chuak ta ni khati zong kha che chat na kan chher thei chun chu lo ni ri phot se chuanin in che chat na hi in du chuanin mi ron thon ve theya chuan ma se horop kim le midang ta na ngai thak nuam nui zat pui thei nge hi ni se chuan khonga in like kha min lo be sak ula subscribe lo tan min subscribe thei boka khonga in chuan min lo share sak ve cheu bok don nia kalok ne veke